Genesis Bung kaina le abela tin Adam chuan anu pui e vi chu pola ti chuan araya kaina ashinga lalpa chan puin mi pa kalau nei ta ti a tin anaw abela aron shing le a tin abela chu beram veng tua oma kaina ero chu leilet tua tin anakina chuan heti hiani a kaina chuan lalpa hne na hlanatan lawami ron la a tin abela po chuan aberam rol zinga piang masaber tele an thau de chu ron la boka tin lalpa chuan abela le athil hlan chu aloma kaina le athil hlan ero chu lom ve lopa ti chuan kaina chu thil ur ema amel chu lo dur ta khup a ti chuan lalpa chuan kaina hne na chuan enga tinge ithina ur enga tinge imel alo dur tak thil iti that chuan lom I hlo don lovem ni iti that lo ero chuan sual chu kongkabula abok rengani adu zong chu nangma hnen lam ani anga achunga thu inei turani ati a kaina chuan anaw abela hne na lova ifeang ati a tin heti hiani a lova an omlain kaina chuan anaw abela chu abeya athat tamaya ti chuan lalpa chuan kaina hne na chuan inaw abela kha khoya nge om tak ati a tin ani chuan ka shelo kanaw veng tu kani emni ati a tin ani chuan ngei ti tak ni naw thi sen o chuan le changin ya wasin chuwangin lei ikuta ta inaw thi sen dong tura aka lawang tu ata hi an chedong inita leile poin a that na chu a pe phal to lawang che le a hian tlan bo le wak vai lo ni to ang ati a in kaina chon lalpa hne na imi shem na hi anasa ma katuar zo lawang ngai te nangin voina hian lei chunga ta min hot chuak ta si a imit mu phak lo wathu rukin kom don ta a ni han tlan bo le wak vai kalau de don ta si a chuan heti hi ni anga tu po mi mo piangin mi that mayang ati a tin lalpa chuna hne na chuti ni chuan tu po kaina thata piang chu ale sarina chunga phuba lak ani ang ati a ti chuan min ama an hua an tha lo nan lalpan kaina chu chin chia ta a ti chuan kaina chu lalpa hne na ta chu chhuah ka eden chak lama no drama chuan a om ta a kaina tha te tin kaina chuan anu pui apola ti chuan araya enoka ashinga tin khuwa siama akomhinga chun a fapa hming choin enok ati a tin enoka chuan fapa irada aneya irada chuan fapa mahujaela aneya mahujaela chuan fapa mathusaela aneya mathusaela chuan fapa lameka aneya tin lameka chuan nupui pahnih aneya pakhat hming chu adai ani a pakhat hming chu zilai ani tin adai chuan jabala ashinga ani chu puan ina om ranvul tu ho thla tu ani anaw hming chu jubala ani a ani chu chingchang le phenglong tum tu ho zong thla tu ani tin zilai po chuan tubal kaina dar le thir siam hreitin reng cher tu a hringa tin tubal kaina farnu chu na ami ani tin lameka chuan anu puite hne na chuan adai le zilai te u to sia ula lameka nu puite u kathu soi hingai thlaro
thiang lima wangin mi ka thata mi buak thitlin awangin tlangwal ka thatani kaina phuba ma ale serian lak don chuan lameka phuba chu ale somsari le pasarin an lange ngeyang ati a setha le enosa tin adama chuan anupui chu pol le a tichuan ani chuan fapa a hring le a minga chuan setha asa a pathianin abela aya chi thla dang miruat sakta kaina chuan ama athat ta si a ati a tin setha chuan ama nge po chuan fapa nei ta a minga chuan enosa asa a chu milai chuan mi ten lalpa ming chu an lo lam tan ta a